pawisa chhiar nun nei mi nia mo pawisa chhiar nun nei mi nia tuna hianin ti in zang nge mai singa ni to de awai hian singa nia mo singa hi zanga clip ania chu second engza chungin nge he singai a chhiar lo en doni Mizoram ma record ding lai ani hi kan hriat thei chena chuanin Mizorama pawisa chhiar rang ber ama donga le ama donga din Durtlang khania tuna hianin alo chhiar don ni ama donga ama donga ama dong 1 2 3 whole 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 aku jung kan tay lang 14 15 16 17 second super gua tu second super gua cheer so tuna Samuel lah cheer ya second super chungin cheer zo tat me ni pa so la